Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tum video ah chuanin Paris Stone-a thusawi, Peace Deal chungchang an sawi laia khawvel inremna leh muanna a buaipui laia chungpikna lo thleng tur chungchang a sawina hi kan let dawn a ni. Paris Stone-a chuan heti hian a sawi a, Tun tuma ka thusawi tur hi hun dang eng emaw zata thu ka lo sawi a, ka lo hriattir thin cheu ai pawh hian a pawimawh hialin ka hria. He thu ka sawi tur hi a pawimawh em em mai a, tunah hianin khawvel chuan kan hmu ang a, Gaza hmunah peace deal, remna leh muanna an sawi a, chumi hnu lawkah chuanin chung pikna han chungah hian a lo la thleng dawn a ni. Gaza leh a chhehvelah remna leh muanna an sawi hi anmahni tawngkam takin nakina Palestinian state te nen a inthlunzawm dan tur te, tin he thil an chhawp chhuah hianin Hun lo kal tura Antichrist, Krista dodaltu a lo lanna tura kawng a lo sel dan te nen hian an inzawm em em mai a. Heng thil zawng zawng hi thil lo thleng tur leh thudik a ni tih kan hriatthiam theihna tur chuan hmasang atang tawhin Pathian thuah chiang takin a lo inziak tawh a ni. He thu hi kum eng emaw zat liam ta atang tawh khanin mi hrang hrang hnenah ka lo sawi tawh a, a nem nghehna chu Pathian thuah a awm a ni. Bible thu a mite nena zirtirna pek dawn chuanin darkar tam tak a awh thin avangin tun tumah chuan a tawi thei ang berin sawi ka tum ang a. A hmasa berah chuanin khawvel khawi hmunah pawh indona a awm hianin tuin nge tuar nasa ber kan tih chuan naupangte, hmeichhiate leh tar chak lo te an ni a. Chung pawisawi lo nunauten nasa taka an tawrh thin avangin indona a awm hianin inkahhai te an puang thin a. Kan hriat angin Gaza hmuna indona a awm pawh hian inkahhai vawi eng emaw zat an han sawi a, a chang chuan an bawhchhe leh thin a nih kha. Tichuan, Israel te, Jordan te hi kum 40 chhung teh meuh mai kha ka lo zin kual nasa tawh em em a, chungah chuanin thian hrang hrang, hnam hrang hrang zingah ka nei a, hnathawh hrang hrang te an nei a. Chung zingah chuan Arab Christian te an awm a, Messianic Christian te an awm a, tin Muslims ah pawh an zirtirna la vawng lo moderate Muslim te pawh an awm a ni. Heng Muslim te hianin ram dang te nena lungrual taka awm an duh a, midang kha va tihchhiat an duh lem lo va. Amaherawh chu chutih laiin Muslim ni ve tho, radical Muslim kan tih ang hi an awm a. West Bank-ah te, Jordan-ah te leh a chheh vela ka han kal a, mite ka han zawh hianin heng radical Muslims ho hi engzat bawr vel nge awm an thahnem ve em ka han tih hianin 500 atanga 800 inkar vel hi an ni ang an ti a. Chung ho chuan terrorist an inti lo a, Freedom Fighters an inti a, Palestinia ram a din theihna tura nasa taka hna thawk niin an inngai a ni. Amaherawh chu Freedom Fighter zalenna sual chhuaktu nia an inhriatna hi an hmaikawr niin a lang a, hemi phenah hianin nunau pawisawi lo te, mihring tu te pawh pawisawi lo hrim hrim te kha thah a, suicide bomb hmang te kawng hrang hranga rik rap a thah chimih kha an duh hrim hrim a ni. Chung hmang chuanin khawvel hmuha inpho lan a, khawvel hriat nih an tum thin a. Tichuan, chutianga inbeihna chu a awm chho neuh neuh a, kum 1980 a Intifa atang khanin vawiin thleng hianin a awm chho a ni. Tichuan, Gaza-ah hian kum 18 liam ta atang tawh khanin thuneitu deuh mai pawl pakhat an awm a, an hming chu Hamas a ni a. Tichuan, heng Hamas te hianin khang kum 18 liam ta atang tawh khanin lei hnuaiah hianin kawng an ver a, hospital hnuaiah te, in hnuaiah te, an mosque hnuaiah te khanin kawng nasa tak an siam a ni, lei verh an siam a. A zau zawng ngawt pawh chu maimawm ril ina a inkalh thelh sulh ang mai hianin chung an tunnel verh te chu an inzawm put mai a. Chung lei verh inzawm zawng zawng te chu an thui zawng chu a teh rualin mel 450 aia tam mah a ni thei a ni. Tin, chung lei verh an siamah chuanin bunker lian pui pui te a awm a, chung hmunah chuanin an tlan lut a inhumhim nan te an hmang thin a. Tin, chung bunker te tunnel te chu hmanrua inpek chhawn nan te an hmang a, tin hmanrua chhek khawl nan te pawh an hmang a ni. Chung an hmanrua chhek khawl chu Israel beih nan an hmang chho zel bawk a. Tichuan heng lei verh te hi tihchhiat vek tum ta ila kum khat chuang hi a awh dawn a ni. Tunah hian eng emaw zat chu tichhe mah sela hmun eng emaw zatah heng lei verh te hi a la awm a. Tichuan chuta chang chuan October ni sarih ah khanin heng Hamas terrorist pawl te hianin Israel chu an va bei a. Israel Kibbutzas hmun hrang hrangah kalin nunau pawisawi lo tar chak lo te kha an va that a ni. Khatih lai khanin Israel khanin hmun hrang hrangah indona a hmachhawn a, hmun sarih ah a tih theih awm e. Gaza ah te, Lebanon ah te, West Bank ah te, Syria ah te, Iran ah te khanin Israel sipai te kha indona hmachhawn tur khanin an awm kual hlawm a ni. Tichuan Israel ram kha a buai ta nuaih nuaih mai a, Hamas te chuanin mi eng emaw zat an man a, mi 20 dawn lai mai chu an ruang lak let leh an ni a, tin nungdama la awm mi 20 changa 23 pawh kha an awm bawk a ni. Tichuan Hamas ho khan thil phut a nei a, khang mi tang te kha chhuah an duh chuanin Israel ina a mi man mi 2000 te kha chhuah turin an phut ve a nih kha. Chung zinga 250 phei chu terrorist thil an tih avanga man an ni a, a then te phei chu dam chhung lungin tang tura an chung thu rel sak te an ni a. Tin chung zinga mi terrorist anga che rawl rala che te ho chuan mipui nunau pawisawi lo an that nasa bawk a ni. Chung ho zawng zawng te chu Hamas tena chhuah tur zinga an rawn sawi te an ni ve bawk. Tichuan heng zawng zawng kan han sawi nachhan chu a history kha kan hriat thiam theihna turin a ni a. Khami hnuah khanin inremna a awm theihna tur khanin point 20 kha Palestinian ram atang khanin an rawn duang ta a. Chutah chuanin heng an mi man te chhuah an duh chuanin an ni pawhin an mi man te an chhuah ve ang tih te kha a tel a ni. Chu thil chu inremna a awm theihna tura face hmasa ber a ni a. Tichuan inremna a awm a lungrual taka an awm theihna tur chuanin face hran hran kha an pahnih khanin an zawh dik a an inrem zel a ngai dawn tihna a ni. Jerusalem hi hmun pawimawh tak mai a ni a. Kum 1967 hmalamah khanin Jerusalem insuhna hi a lo awm nasa em em mai a. Tin Muslim, Christian leh Juda te inkara a insuhna hi a nasa em em a ni. Tin East Jerusalem kha Jordan khawpui pakhat zingah khan a awm a. Tichuan kum 1967 indona a awm khanin East Jerusalem pawh chu lak let leh a ni a, Jerusalem te chu hlawm khatah dahin a lo awm ta a ni. Arab mi te leh Muslim mi tena an sawi dan leh an rin danah chuanin Jerusalem chu Juda ten an awp a, a bik takin Jerusalem chhak lam East Jerusalem hi an awp nasa zawk a ni an lo ti a. Hemi chungchang hi Zakaria bung 12, bung 13 leh bung 14 ah khanin Jerusalem chu mi zawng zawngina an ruih tur thu leh an inchuh tur thu kha chiang takin a lo ziak a. Bible hianin a hma deihin he ram insuhna a awm tur thu leh hun hnuhnunga buaina a thlen dan tur hi chiang tak maiin min lo hrilh lawk dim diam tawh a. PLO te, Palestinian te, Fatah, Hamas heng zawng zawng te nena intih buaina insuhna te pawh hi vawinia hian a awm chho mek a ni. Heng pawl hrang hrang te hianin an duh chu Jerusalem chu Muslim lalna hnuaiah a zawaia dah an duh a, chu chu engtikah mah a thlen theih a rin awm lo a ni. Amaherawh chu Bible chuanin hun hnuhnungah hianin Jerusalem chu semdara a awm tur thu a sawi a, chumi a thlen dikna tur chu thupuan bung 13 ah khanin chiang takin a lo ziak a ni. Heta ka sawi duh chu keite hian a zia a zia rang hi a thlak ngai lo tih hi a ni a. A chhan chu remna leh muanna awm anga tang te an han inhlan chhawn hnu khanin Gaza khan eng thil nge thleng kan hria em? Gaza ah chuanin Gazan, Gazans ho kha Gaza mi leh sa te kha an kut hnung khirh sakin leiah an thin thit tir a. Heng terrorist pawl kan tih te hianin an kap hlum an ni. A chhan chu Israel mi leh sa te nen an chang dun a ni e tiin an sawi a. Hei hian a tih chian em em mai chu mipui nawlpui hi chuanin remna leh muanna a awm hi an duh em em a, amaherawh chu duh ve lo an awm tih hi a chiang em em a. Khang mi man te kha an let leh rual rualin hel an ni leh nghal dawn tih hi a chiang em em mai a ni. Hetiang hun a nih avang hianin heti lai hmunah hianin President Trump te, Benjamin Netanyahu te leh Palestinian sarkar lam te an thusawina leh an inbiak dan hi a pawimawh dawn ta em em mai a. Thesalonika thawn khat bunga chang khat atanga changa kha lo chhiar ila. Chung thil lo thlen hun leh ni chungchangah chuan unaute u ka ziak sak pawh in ngai love. Lalpa ni chu zanah ruk ruangin a lo thleng dawn tih nangmah ni zawkin in hre chiang alawm. Mi ten muan leh himna tian sawi lai mekin Hmeichhe raipuarin nau a vei thut angin chawp leh chilha boralna an chungah a lo thleng ang, tuman an pumpelh hauh lo vang. Nimahsela, unaute u, nangni zawng thimah in awm lo ve, chu mini lo thleng tur pawh chuan rukru angin a nang thut lo vang che u. In zain eng fate leh chhun lam fate in ni vek si a, zana mi kan ni lo va, thima mi kan ni hek lo. Helai Bible chang kan han chhiar zawh takah khanin a chang mal te te a han zir a, a Greek tawng te leh a Hebrai tawng te thumal te te a han sawi a chakawm em em mai a. Amaherawh chu tun hunah hi chuan khang zung zung kha ka ti lo ang a hun a duh dawn avangin. Amaherawh chu hei hi ka sawi duh a ni. Hun khirh tak a lo thlen hma hianin thil pahnih lo thleng tur a awm a, Joela bung hniah khan kan hmu a. Chu chu Pathian thlarau kha tisa zawng zawng chungah leih buakin a awm dawn a ni. Naupang a te ber atanga a lian ber thleng khan pitar te putar te chenin thlarau thianghlim an chang dawn a ni. Hei hi vawiini ah hian a rawn thleng tan mek a tih loh theih loh. A chhan chu ram hrang hrangah pawnah te khawi hmunah pawh thlarau thianghlim leih buakin a rawn awm a, miten Pathian an fak a, sual simna a rawn awm a, an nunhlui te kalsanin Pathian thu lamah te leh Bible chhiar thar lehna te an nei a. Vawiini ah hianin thlarau thianghlim chu Zawi zawi hian leih buakin a awm tih hi chiang takin a hriat a ni. Kan rawngbawlnaah pawh hmun hrang hrangah kan han kal a, Thlarau Thianghlim hi a rawn chen nasa thei em em mai a, mi nuaih li chuang zet maiin Thlarau Baptisma an chang bawk a ni. Tin a dawt lehah chuanin remna an rawn sawi dawn a ni. Zawlnei ten remna leh muanna der a awm tur thu an lo puang lawk ang chiah khanin vawiinniah hianin chu remna der chu a rawn lang tel dawn a ni. Ka thusawi hi uluk takin lo ngaithla ula, vawiinniah hianin remna a der ngei chu an sawi anga chumi chu kan enin kan hmu vek dawn a ni. Heng miten an thil tum te, an ruahmanna te hi chu a tha lutuk. An duh dan te, an thil duan dan te pawh hi a tha a ni. Amaherawh chu he an thil sawi hianin rei a daih dawn lo a, rei lo te atana hman tur chauh a ni dawn a. Ram hrang hrang te chu Israel lam hawiin an rawn kal ang a, e remna leh muanna a awm thei dawn alawm tiin dil hrang hrang te an rawn nei ang. Amaherawh chu Daniela bungkua chang 27 chuan heti hian a lo sawi a. Hapta khat atan mi tam tak thu a thlun ngheh pui ang. Mahse, hapta chanveah chuan inthawina leh thil hlanna ti tawp ang. Tenawmna thlaah tichhetu chu a chuang ang a, tawpna lo thleng tura ruat sa chu tichhetu chungah leih buak a ni ang. Tichuan, ka unaute u ka sawi duh chu, Gaza leh a chheh velah hianin remna leh muanna chu reilo te chhung chu a awm ngei ang, Bible-in a sawi ang ngeiin. Chu chu vawinia hianin kan hmu mek a ni. Amaherawh chu hetiang remna chu heng mite nena siamna atan hi chuanin a daih rei dawn lo a, a kehchhe hma dawn em em a. A chhan chu heti lai hmunah hianin remna leh muanna kan duh alawm a awm dawn alawm, inkahhai puang ang u an tih lai takin missile te an kap chhuak leh chuai chuai thin a nih kha. Gaza ram chu din thar lehin hmun nuam tak Tlawh chak awm em em angin siam mah sela, thupuan bung 12 a rulpui tar a sawi kha heti lai hmun atang hian a rawn chhuak dawn a ni. Chuvang chuan kan mit kan men a, vawiinniah hian eng thil nge thleng, khawvelah hian eng thil nge an kalpui mek tih te kan thli thlai a kan zir a hun tawh tak zet a ni. Kan Pathian hianin a thil tum te a ngaihtuahna te a thlak ve zut zut lo a, amaherawh chu Setana erawh chuan A tum dan te, a thil ruahman te a thlak kawi reng a ni tih kan hria a. Tin, ram thianghlim hi tihchhiat a tum a, chumi atan chuanin nasa takin hma a la a. Krista dodaltu sakawlh emaw Antichrist tia kan sawi pawh kha a thil tum a tihhlawhtlinna tura a hmanrua pawimawh tak te zinga mi a ni bawk ang. Bible chuanin nite tih tawi ni lo phei se lang chuanin mihringte hianin kan hmachhawn theih loh dan tur a lo sawi a ni. Vawiinniah hianin hrilh lawkna in a sawi hunah kan ding a, kan dai chho mawp mawp a, kan hmu chho nawk nawk a ni. Chuvang chuan hetih huna kan awm lai hian a thim zawnga en loin Pathian chauh en ila, Thlarau Thianghlim kaihharhna emaw Thlarau Thianghlim baptisma, revival, a lo thlen pawh lo dawng ve thei tura vawinia kan rilru te, kan ngaihtuahna te a lama kan dah hi a hun tawh tak zet a ni. Awle, khati zawng kha tun chuma Paris tawna thusawi ka rawn leh chhuah theih te chu ni e.